gu huai ji chu gu chung ko hausa tak fa panau pangzo ka ni a bara in tur ina akal chum chuan chulai hmuna lo thok ve mek jayan chong thelo hne na chuan a unaunu shon mingyu chuan poisa pe in a in tura damdoi tel sak turina ti a jayan chuan shehle ma se anu damdoi ina enkol na thatak nei tura sum amamo zia sha in anar theilo damdoi chu atel sak tange ya gu huai ji rui po chu mingyu chuan boi pui vatin room lama shwai lu tum ma se an lu nu chuan huai ji chuan thin rim takin a pe chhuak zui ngal thau hotel receptionist lambia in tuipe turina shila chumi chung chuan lo intify in receptionist counter lo duty tu pa chuan jayan lo kala mu vele chuan alo tir zui ngal YG in bwal zo ron chuak chuan jayan a khuma lo thu renga mu chuan mei chedang ang boka sum du fanga mutpui duwa nga in khoya tum maya ma se jayan chuan alo du hau lawa YG po mei chedu lo chung khoi tur ra mi pane pani lo zia ti langin a indu thiam hle a du lo chung chu a khoi don hau lo thu chu a soi khum ve mak jayan chuan zaizir chuan anu mu puya ril ru ha mel takin som top maya YG la chuan anin zom na chuan khumba ka pel lo tur thu soin alo ngai poi mo lo hle phone kal tlang chuan in nei na chung changa atuk lama muturin anron ti boka jayan bok chuan in nei adu em ni ti lo zotin YG chuan room lek leka mel hian anin zom na chu khuma ba ka ni lo tur thu le atan chuan indoor na satli ang leka ni tur thu chu alo soi ve ta fak faka ma se jayan soitum alaman hau law jayan chuan mang ang lek lek hian in bia kala du thu soi ma se YG chuan kalsana tum thunga ama chuan achong theilo na chu a hwat berani thu soi khum sakin kalmaya tuma jayan chuan zak chung chungin abana awan le shama poisa amamo thu a shilta sham YG chuan akadron phorin million nia om thu le amma a ron inlan to haulo tura shilin pe chamai lo chuan avom zui khera akalsan tangal jayan po chut nokin anei chun kar chu nget takin a chel ngot ngot maye damdo inron langin jayan chuan anu chu a ompui le mek to a koma arei taka om to awangin a thei top chu asum mu na zongin anu chu enkol na chaber pek theya du a kaltir mai chu alatum law kongkarun in hongin anu shon wangli meile afanu jaming yu te chu aron lut hlola mingyu chuan rang takin jayan kart nei chu alak sak nga la jayan chuan dilet ma se apele du thalawa anu nen chuan alaka du an nei wang chawaron in lanan ni a go chung ko tupa mingyu in anei tur chu a ai o sak turin anti le tama maye jayan chuan YG em ni ti in lo zota anu shon chuan nui so zet hian engtin nge chu tianga be se ngam ti in lo zot le ta jayan chuan du lo hle ma se a poisa biran lak sak da ya atan ti ngai na om lawa ane ni phot chuan ja chung ko poisa manga anu chu chataka an enkol tur thu le ja chung ko tan thil chataka ti dona wangin apa po in anu shenji yu chu akaltir mai mai mya lawang ti ya shilin jayan riru ne chu antum hle a jayan tan po du than tur danga om law she tak chungin anu damna tur chuan ja chung ko tan ain pek rale maya ngai dona ne atuk lama gu huai ja po in chanchina sha chuan anui suka a unau pa fa panupui turte aron kaldon thu ja chung ko laman ni ti sha in alo nui so hle a ro puan du wangin anmani anin shal anga hialanga ya angai ne ple a secretary chuan in nei na chu a top thei mai lawem ni lo ti ve ma se engkim ti tur chuan atai to thu soin an mau turte en tur chuan an kalve tanga la jayan le anu shon tanu fa po gu chen na mun thleng to in le mai chuan jayan chu omdan tura shilok na sa hle a vau deuh ti ti lek leka an lu don chuan mengyu chuan jayan chu akeu chuan a ngok deuh khera an lu san zui jayan pulek lek chu mi pakhat hian lo dom thwa hin anin mel cha chuan anin thlarang hle
chu pa chu giant chuan a hlau deuh tih hre thiamin anupui tur ani ngei pawh a lo ring ve ngal mai a chu pa chu tu dang ni loin guyan a pasal tura an nor lui ngei chu ani mase ama ang cha in nei na chu a phur pui vak lo thu a lo shil ve a giant po a tho deuh huai mai in chung an lu nu te chuan a patte a chung changa chuan fiam thu tho in giant po chuan thamang takin anui pui ve thei tamaya chut khom na room lam lo langin Mr. Gu Jeng Yo ho chuan an chuta chapa wangli mei chuan in me sha tir na te nein Mr. Gu putaran giant zok an mauno ni tura alo ro man ti a shat nu no chuan alom lo hle a li mei chuan an fanute zok chu adu sakpui wanga ni thu te soin lo soi moi tum vek ma se Mr. Gu chuan in za lo na anga in an tu pa chu an fanu tha zok an nei tir phal lawa angai tlata ja chung kwa hian an wa nei se an shelo ani ti te soin a thin rim hle thil chale chalo po shelo ti in atupa ne na chuan an ni ai tha zok an mu ngai tur thu soin ja chung kwa ne na in sui zom chu atum mel ta lo hle a guhai ji po chuan makti mel takin giant chu alo mel ve renga hotel staff mai emo ati kha a unaunu pa fapanupui tur lo ni reng si a chutia Mr. Gu putara athin rim viau lai chuan atupa duat guyan chuan giant chu mel zawin apu ne na chuan anei du thu a soi ve tamak mai thunga apu ba ka midang chuan makan ti hle a mingnu te nu fa pu an lo hlim ru hle guyan chuan api du thu sam hnung ber chu ja chung kwa ne na insom na nei ani angin ati ngei tur ani thu chu asoya ba ka giant nen chuan in ngai zong in du takan ni sa thu chu aron soi ve le tamya ja chung komi le sa ani thu ero ala shabik lo ti chu a phalawa anula no pangso kalo ni hlawi ro alom thu te soin apu chuan in nei churem ti ngei se adu wangte pon yang apu po chuan goyan berin adu chuan nialna anei talaw mase hwai ji zok aron inrol ve le takhawa an pani chuan in koplai ringan ni thu asoi chu elsen takin aron nui ve le a giant chu alau thong hle wangli mei chuan YG ne na chuan giant chu a shenga yem ni ti lo zo thwain nui sukin ani sha thathu chu alo soi fel eta li mei lau thong chuan giant chu vakai thwain alaka thil dik lo lo te ni chuan ngai dama dil ngal tur thu chu asoi ta thwaya YG la chu ngei om boka nyang chu han soi tir la ti in alo ngei om hle a giant chuan mel ngotin chu tiang taka alaka anun rong mai chu aril ruan na ve hle li mei po atim le ta dewa giant chong theilo thu chu she tak chung chuan asoi chuak le tange nge Mr. Gu putara chuan makalau ti hle a guyan eroin shasa ang maya lo in soin kalama har sadna anei lo thu chu alo soi ve boka Mr. Gu bermin tur chuan mingyu le anu te chuan chong theilo ma se aril ru tha thu in anon thup moi thwai thunga guyan berin adu meu chuan ti in YG po chuan soi boy tum lo thu soin ain thiar filim zuya guyan bok chuan giant tenu fa ho chu atlai to bok nen rak ve nga lo turin a shil ta bok giant restroom manga alu lai chuan YG chuan thin rim takaron lu chilin thik na le huat na nen a khata ni bera asum pe kha ala tok lawem ni ti te zo tin guyan na nei chan po ala karon in hamtan sham ala du fa nga pu in azuya giant chuan a thei to pin ani lo thu lo soi ve in a thu soi ngai thak sak turin shilma se YG ero a thin rim na chu alian hle a alung oi theilaw chu tiang khopa mi pamamole sum duwa pu in alo ngai thama ma anga ya giant chuan anin kara engma om to lo thu lo soi ve ma se YG atilung oi lo zwa sot thunga ama nge yin anin remna top thu soi tu ani thu athiamang tok chuan zai zeri na soi ve nok bok YG chuan thin rim tak hian goyanan a khoi vel tur chu angai to a khoi tu empty chu ama nge in a fia don thu soin che talangal buana koi her lopin a thomno phel sak tumin a khoi lui ta mai chutia thomno phela an boi le lai chuan
kongka chu aron in hong ta thuta ranglu taka hwai ja chu hoile tin kongka lo ding mengyo po a phok le a hwai ji chuan giant chu din hlia ngal bokin thin rim ovin lu tuk hian kongka a hondonin akik ma sangai lawem ni ti na lo zot thota mengyo po chuan ngai dam lo dil vatin hwai ji chuan chhuak turin lo vin le shepa lung oilo mel takin a chhuak zuya mengyo chwarwal cha chuan giant kor chu siam tha sak zuin giant chuan a thei pato pana in a hmai a lo ben sak ve thunga engma soi lowin a kal san zui tanal nala dining room lama anom nu chuan goyan chu wine no pahnih choin aron pheya pek ve atum chuan alo du lo tlat giant chuan engwanga aril ru thak thut nge ani ti chu azota goyan chuan love at first sight anyang ti in alo chang maya a thu tak mel wak lawa a intur pek tur a indu le lo ta ka chuan damdoi a pola ringa mi ti in a pek tum zok chu an in zuya giant po chuan ngai thatakin no pakha zok chula in a in ve maya ma se rei wak lawa alurun hai zui ta thungin goyan chuan a pate omdana she chak le goyan chuan in chung lama chhopuin a ruma shwai mai tuma ma se hwai ji chuan lo mu in a lo ti ding wat goyan chuan a in tur a in tam deuh thu shilin mikhwal room lama a shwai tur thu chu alo soi ve maya ma se hwai ji chuan ron po shang ngal nolin mikhwal room chu an kalna tur lama a omlo thu chu alo soya ama chuan anom puite a room tur bo sai tir tur thu soin goyan po chuan nui sukin a kal san ve tamaye lung oi lo taka hwai ji chuan giant chu shwain a room a ba chu ma chuan toivo tak mai chuan a phu tawaka a thin rim hle ti alang hle bok giant po chu har hokin alo in dang ve a ma se ti thei waka nei law hwai ji chuan ama a hnol chan chu goyan wanga ngai me in engkim chu poisa a du wang veka a pu le phiar phiara mipa mamu hle ya angai bok giant chuan a du lo chan chu engdang wanga ni lo thu a thei ang tok chuan zai zirin alo soi ve boka hwai ji thin ri me ro ala beng dai thei tak tak lo hand shower chu da in giant chu a in rin lo lai taka punolin khum lama pan puya giant chu chang ve te ma se mi pathan na na chu a ni ngang lo chu mi zan chu hunan mangdun zui ta phot zinga giant har chuan a in chhir hle a waji poron har zui ve mayin a taksalang lai chu giant chuan lo khu sok soka waji chuan a mu vek to thu nui suka lo suin alaka in rem siam na an nei chu tinung le turin a shil zuya a ti ani pho chuan a du apyang apek thei thu soin giant chu cheldan ngota ngai to a giant ero in a du hau lawa goyan in noi lam chuk thla po mengyo le anu te chuan lo be vatin an re na nom zia thu te chu an lo shil lwa ma goyan chuan giant omna lo zotin an lo she hau si law goyan bok chuan an nom pui mrs chen ne na chuan an zot le a ani la in alo mu hau lo bok nen mengyo te nu fa chuan makan lo ti hle to a goyan chuan an nom na tur a sha thu soin in chung lampanin anin zui chhole ta nga la YG room ko ta chuan an top ta chat mai giant chung lama changa kongka ron hong tur cha chuan kongka kek thom sha in goyan owa she zui zata chulai muna an muani chuan thil a thadon hau lo ti sha in a hlau thong hle a chu tak chu YG chuan rem cha nga alo la ve ta cha giant nei taka runding zuin among nu tur du lai chu an zonga ni chu ti in an chong elvela a contract siam renew le nge a do a guyan zo ka chuan du thlang tura shilin giant chuan chan na a nei law an hmuani chuan anu nun na thlenga a ngong thei do na wangin a hlau thong em a YG la chuan a than sak mai tur thu soin a kong ka von na chu run von puin anem thatarak mai kongka an hon rol cha chuan goyan le mengyu te nu fa chu an ron lu zuya hoi kwal ruain ma se an du brand mu ta chuang law
Goyan chuan ni zana mun nung bertu ani angin a omna chna sha ta ka tia ron zong an ni thu shilin YG chu alo ngei om thiam hle a li mei po chuan nom ti lo mel tak hian a sha swal zo ka ni ringin Goyan chu lo shel fia ve tum boka an pa fa in kar chu thatak angin langma se ngai ango chu ani mel cha lo Mengyo chuan an ron ti boy ta bok nen ti in thu pha te choin an lut ta sa a khumla fel lo chu siam sak an tum zui nga la khuma ti fel lai chuan anu chuan nupui thatak tur ala ni don thu te soin alo fak zui hle a YG ero chuan khoilama nupui tha ti in chu tiang angai tuan na a om ve hau lo thu lo soi le tamai a phal na po la ma sa hau lawa a khoi ngal ngot chu alom lo hle zo ka nupui chalam ai ma chuan anin enkol tu lam ani mel zok ma ti in chu tiang lam apply atumani chuan an ni chuan an nei ri lo thu chu alo soi ta mak bok mengyu tan po om nom lo rak na khop tur ani an chuak tur chu parda phena chapal lo lang chu mu in rang takina ko mu ngal hloma Goyan chuan ve en dik ngal thwain parda chu akeu ta sia maya ma se an rin ang ring rengin tu ma an lo om hau lawa YG chuan a kham ta hle a apon chwa na chapala nom puiten an la da felman lo ani thu lo soin mengyo tenu fa bok chuan ngai dam dil mol molin an vai chuan chuak wa turin alo shil ve ta thunga Giant lau thong kha balcony changin alo zwang thla chu ni in YG po in chu ti taka thi a hlau lo mai chu makati ve hle a Giant po a zon thlak na chu alo sang viau lo hlau zo ka a ke chu pil ve ma se an man chhuak lo tala lom ti in a lom hle tuk chuan an kil ho lai chuan Mr. Go putara chuan an ei zo lama Giant tenu fa ho chu thla ho tura Goyan chu shilin li mei chuan an laka that chwa angai lo thu te chung kwa ni mai to turan ni thu te lo soi ve in Mr. Gu chu alalung oi fam kim lo ti chu alang renga ma se Goyan chuan adu miaw wangin atnyal thei lo YG zok chu angai dan zot ve thungin YG chuan angai dan lam ai chuan Giant ril ru zok chu Shia ta du thu chu alo soi ve ta khawa in nei chu adu ve em ti azot tamai Giant chuan chan har sa ati hle a anu shon ta no fa chuan adu thu lo soi ma se amma soi nge a sha du thu chu alo soi le fana Giant chu me swa sak pa in a unaunu chuan anno nun na mang chuan avaw le zawa Giant po in she tak chungin adu thu chu asoi chuak ta sha ma mengoi tenu fa po thowain an lom ru hle Goyan chuan a pate ne na chuan a chan na pek to thu soin alom hle a YG ero in ani nei na chu a hlotling rengem kalo thli rang ti in ala tiam sau sau thunga Goyan chuan Giant chu me chu swa sakin a eidon chau tia chuan a kelama YG chuan a ke mang chuan a ron nor tamaya a phuna sabok nen a chopstick chu a thlau chiang hle Goyan an char sak mai atum chu dokan noi lam amu palang ti hlawin Giant chuan amma a ati thei thu soi ma se Goyan chu akun nyam zui ta thawa ma se thil dang mu talo chuan Giant ke pil niai chu mu in ngai to mel takin azo chiang nga la Giant chuan huana akal la ya atluk thu chu lo soin pangpar ho moi ti zia te alo soi ve boka Goyan chuan anin nei huna du to ka athlir thei tur thu shilin tuna ero ake zok chu apoi mo zo ka ada tlata anu shon chu lo in rol vatin aman chata ka alo en kol tur thu le ngai to lo turin alo ti ve thwai bok Mr. Gu puter bok chuan atu pani na chuan in nei na chungchang chu film khur taka ngai to non le turin ashila Nau pang chathil mai ani lo thu shilin Goyan po adin na nga ya chuan alading ngin ve tlat boka film taka a in ngai to a ril ro la thak lo ani chuan kar le lama a birthday party na a thu thlun mai adu thu chu asoi ta boka Goyan po chuan lo nia lo hle Giant tenu fa ho an ho ko nga chuan li mei chuan Giant van nei zia chu shilin chataka ngo chung kwa chu en kol turin ashila Giant chuan avan nei na ani chuan mengyu zokin engwanga nei lo ngi ani ti chu lo zot ve in mengyu chu
alunga lo oi lo le pekman hle a goyan te ang mai ai chuan a aya thale ro pui zok a phu thu soin a target ber chu YG alo ni a ma se restroom pang tura akal chuma athil mu khangai to le ta soi chhuakin mei che mel kha amu man cha lawa ma se athom to hak chu Jayan nen chuan ain ang cha ti sha in thin rim takin adob zuya ma se alo pha ve tlat anu po chuan ani ang chong thailo le ngal mel du khopin gu hwai ji chu amit nyam lawang ti in lo nem ve boka anu fa chuan an ma bak chu an sha chang hle thui po an tlan ma chuan ruasur nuaya kara chang chuan Jayan chu an the chhuak le ngala Jayan chu an tlan liam nu chuan ril run na buk kelam na buk bai au chung chuan apan tur ber po shilawina oma athil ti chu du bik lo hle ma se anu shon te nu fa in anu nun na nen an vau zela wang chuan adu thlang thei pon a me ulaw gu hwai ji po chuan Jayan chung chang lo chui chan tirin apa in pon lama afa ani thu te an sha chhuaka gu chung kwa ne na in nen ni chuan jalamin poisa tam takan nei theidon ti te po soin engkim chu poisa wang vek ani hwai ji po chuan anin angtlang vek ni in a sheber Jayan bai ai aya rasur nuaya akal lai chuan motor light eng takhi alam pan ron tlanin ani tlanson theilo boxi chu dingin amma alo dang ve ringot topa mase amma atak motor chu ron dingin kar kongka chu aron in hong zui ropa go hwai ji ngai mai chu nihliap khumaron chhuakin alam panin aron kal zui tangal YG chuan Jayan chu ron pan thuain nihliap chuan aron zon ngala Jayan chuan engi ron ti lo zot ma sakhawin YG ero chutia nga kong la ya rasur nuaya le ngala lo om chu angai to ema wang chuan alung oi lo hle a thi po a hlau mia lawem ni ti in a motor lama a pot le dor dora gu chung kwa achanga adu thu sam zong zong nen chuan har chhuak to tura shilin motora chuan no lut nok nokin a apartment lama chuan akal pui ta ngale in chung an lu ral chuan sofa chuan nam thu nokin thin rim takin akor chung chu a phel zuya maktak main Jayan po chuan akor chu lo phel ve in YG chuan makti mel takin enge ti in ron zo chuan mutpuya du wanga shwaya ni lom ni lo ti ve in a du chu ti zovat turin lo shila ma se hwai chi chu ngei takanu yin a assistant chengwan chu first aid box ke nga ron lu su yin Jayan chu alo in siam chawata assistant wang chwa nu chuan hwai chi chuan nui suk hian zan khwa an nei thu le man mo lo tura shilin a masa in akena a chuan damdoi a hnoi sakte te a damdoi ringot po thip ti hle si thi a hlau lo vel chu anui soru hle goyan nen an chung chang bok damdoi an hnoi zo chuan soi le in apu birthday party a chuan nol turin a shil le a maseja yan chuan anu shanin goyan nen anin nei lo ni chuan anu nun na in atur tur thuwa awo na sherengin go hwai ji chu ai ti in la chang fana hwai ji ero a thin rim ta hle Goyan a pek thei zong zong a poisa chu a pek ve vek thei thu soin a shoka chuan a rek le noka Jayan chu har sata ka talin a thla ve le thwaya ma se Jayan chuan Goyan nu pui ni chu ala du fana a rem ti ani phot chuan go chung kwa a yang lady ani pha thei ti te soin anin rem na po a ru ka kalpui po ala in huam thu chu a soi ta topa ma se hwai ji ero in Goyan nei tur chuan adu hau law chutia anin chai boi lai tak chuan Goyan chuan Jayan chu alo ko le ta ngala hwai ji chuan lawatin Jayan chuan chu saktum hle ma se ani chong theilo ron kol chu engia chulna ti in anin som na chu soi chua awau zui zata kol po ala zui ta ngal Goyan chuan atuk lama dinner e pui tura ron somin an patni ta na date ma sabira ni tur thu te ron soin arem tilawani chuan
press bottom chu voi thum met ri turin a ron ti zui boka hoi ji chuan chhana tum mek lain giant chuan a thei pa to pa in sang marin hoi ji ka hup nan chuan a ron fop tamaya du tho ta ka in fop zuin goyan chuan chan na a om lo bok nen a rem ti ya ngai ve me in mipa chong thom om ta a sha thu te ron soi lang ma se abeng cheri mai mai ya angai le nu nu a phone da nu chuan hoi ji le giant te po khumpui sang an kai don le tak ngal ato zinga chuan hoi ji chuan office kal tura in siam pa in giant ne na chuan agreement thar chenwa nan alo ken tur thu shilin a ming lo sain turin a shela hoi ji chu atanga revak lawa wang chen po churun thlengin agreement vel chu giant chu aron pe ta thlap bok chengwang chuan hoi ji chu a du engpo apek tur thu a shil boka giant chuan a du engpo mo ti in lo zot let ve khau anin zom na a chuan ming nei tir du ta se engtin ngen yang ti in a zot let boka ma se ming nei tir kher ero a thei lo thu lo shilin chu thu a sha ta ka ero chuan giant chuan lung oi lo taka sain du lowin akal san ta maka chenwang chuan hoi ji hne na report pe vatin hoi ji po chanchin lo sha chuan alung oi lo hle a tu na a omna zotin goya nen thilan ei dun ti a shil chuan chulam pan chuan a kal ve ta ngal giant le goyan te thil ei dun po chu giant sam nok deuh chu goyan chuan lo notice chatin giant chuan asam chon na azong ngala ma se a mutak mai si lo awang chuan a poi lo thu soin goyan ne ro in magic ka show sakang che ti in engtin tin emo a kut chu te kwalin a ma a chuan na kut chu ron humin chem tur chuan a ti a chem saknu chuan a kut pha chuan asam chon na ngei mai chu alo om taran mai giant chuan ata ang che ani bok nen makalo ti in ati dan chu alo zot ve thwaya goyan chu a thutna changa tho chhuakin asam chu an jon saka chumi pa chuan ata nge ani thu le a pateya balcony kong kabula a mu thu chu a soi chuak tamai giant chu phok taka mengin a hlau thong hle a ma se goyan ne ro a thutna lama letin apa ngai hle thunga ma se apate nen anin zom na ero azo chi khle ama zong po a nula lam angai sak ngai me alo awangin giant nen an om dan chu angai venti a phalo boka giant po chuan koncha kan sain thu soin ma se engkim a to vek to ti a shila na thok ang lek mo ati ero chuan chan thiam harati viau apate chu adu ani ti ro ti in zo takhawa giant chuan amel reng ringot chumi nuwa zona zot vele in ama po chu love at first sight asoi ang tak tak ani bik lauti a shethiama engwanga aril ru thlaka nei du thut nge ani ti zot ve bokin tlang takin an ti ti du na goyan po chuan anu le pa inan bawral san nuwa a om dan te soin playboy ve tak ani thu po a zep lawa ani nei chuan tu tan ve ve po hlok na ani thu alo shil ve maya giant po chuan alo sha thiam mel viau baka goyan chuan tuna apatea duri ma se ril ruput mangte chu zoi muangin adanglam theiti aringa giant po chuan alo pom viau mai chutia anti ti lai mek chuan hoi ji churon lang ve hlolin aron ti chatlak ve ta thung goyan chuan thataka lo dong songin chutna chu alo kyan thwai thwaya apate ma a giant nin an chan chin soite chu nuama ti hle a YG ero in aron kal chan chu chang tak le konfi tak hian a ming sign amamo thu soin an agreement chu aron phar tamaya giant chu a hlau thong hle goyan ero in na thok tu le apu in rem na satli angain angai thu tak te wak lo thunga giant chuan a sign don lo thu lo soi le bok ma se YG chuan sign tir nge chu tumin a chak lo na lai mang changka yin goya nan en chian tum ta ka phei chuan lau thong takin giant chuan lo dangin en angai lo thu chu alo shila YG chuan rem chang alo mang ve chia bokin giant nen in byak falan du thu chu a soi le a goyan po chuan lo rem ti ve mai anupui ni mai to tur giant chu lau thong lo tur a shilpa chuan anupui ani thwai to do na apate po chu apate ve tho alani ve mai tur thu chu a shil non le khera YG thin chu asa hle
mi dang an chuan nu chuan hoi ji chuan giant chu sign tura thin rim taka shil ngalin goya nen an om dan te chuan alunga ti oilo em a ado theinain atlin lo ani ber giantin alo hnor le ngat phei chu thin rim taka sign lui tir tumin a sign lo ani chuan ja chung kwa le gu chung kwa te zan rei ho na engkim a phor tur thu chuan awawa giant tan ti theya om lawa a sign fel nu chuan adu angein goyan chu anei don thu soin anin kardik lauzia a shil ve boka yg heroin goyan nei a ama kalsan chu thil thei ani lo thu thin rim lut tu ka shilin ama chu ata chawani thu chiang taka a shil le nuwa a chwa san zui ngal giant phone ron rik taka chuan lovatin a chanu bike an chin lo ni video call ron bia in an rama aron ho to thu le alo holom na a kal tur ron somin angai zia te chu aron shil luama giant po chuan anat na thuk tak chu thupin alo hlim pui der ve thiam hle Miss Bai Jajin giant chanu chu jewelry dora ommekin a chi tur chu nal tak a thlang chata ama lo boy pui tu po chuan thil tha a sha thu soin a fakle a atuk lama a in bel tur nen a in me don thu lo soi ve zatin ma se ama boy pui tu chuan order ani to thu a shil tatlat chumi ral cha chuan dora chuan hwai ji churun lutin chi omna chu aron panding chata Miss Bai chuan lo endu in amit meng de kha sar sar chu hai the ani hau lawa chi order tu chu hwai ji chu alo ni a giant chanu chuan aman le ta lei chhona dilin hwai ji chuan alo nui maya ale tam taka adile nuwa chuan thil lila mani lo thu shil le in chu thi chu in me tak tu ta turani thu a shil zoi nge ya kyanjin chuan ama zokin ain me zo ka ring lo em ni ti anui sang lo melin abel nu ta tu rem ni ti in zo non le nga ta hwai ji chuan a boina ani lo thu shilin akal san ta daya kyanjin chuan a thlir zui na sa hle giant te churun langin anin lama chuan anu shon le a unaunu shon te chuan ku thlakin goyan laka a che dana chuan an thin rim hle a mi padang wang mai maya atir son chu an lo thin rim pui hle chu mai baka goyan mai ni lo hwai ji alo mertel te chu an lunga dam lo hle a unaunu shon ming yu chuan ani chu ata tur chawani thu soin giant chuan a thei ang tokin an ngai ang ani lo thu soi ve tu ma se an nu fa chu an thin rim na chuan an mi ta ti del le tlat to a gu chung ko chu e kho ma po kal lo tur a shilin somna le kha chu an lak sak zuya giant chuan lo ban let ve in chutianga ti lo tur chuan a thei ang tokin ngen ve ma se an thla du lo chuti lai tak chuan a chanu bai kyan chin kharun kalin mingyur run pot shangin a maya tak chuan run beng soka an nu fa chuan an shil hain an lung oi lo hle chuta giant chu a hnung lama din tir ngalin an boina a lo in rol ve ngo turin tunge ani an zota giant chan chatak ani thu shilin an laka she omna tur tir chu atum lo hle a mingyu te nu fa chuan lo musit dun hle in an lo ngai ne ple a ma se kyanjin chuan ngatan ma ti lowin a chanu laka chutia nga chet lo la ho chu en liam mai mai tum bik lawa giant chu ka in a chwa pui zui ta dai bok par pakhata chudunin giant chuan a thiamang tokin kyanjin chu lom thu a shila kyanjin chuan a chanu ta na khatyang ti te mai mai alo chak sa to alo ni a lom thu soi ngai lo thu soin alo mu va thei lo wangin ain thiam lo thu chu a soi zo ka jewelry dora a pen koi wang ani thu te shilin giant po in adu zong tak anei theyem ti chu alo zo ta kanjin chuan thil om dan te shil zomin adu zong tak a chan lo dan te giant po chuan a lei thei lo omin a shelawa nui chung chuan alo zo chianga thil thlen dan te chu shil ve mol molin ma se chu pa mel thazia chu a soi bang thei lawa a thin lai ruk zia te chu shil ve mol molin an chan don chuan an hlim hle chumi nuwa giant chu kumhni chunga a ko puipa chan chin chu zot vele in giant chuan anin kop to lo thu lo shil ve thwaya chu pa chuan a kal sanem ni ti zot fia vatin
kian jin chuan mipa zawk chu adem ve ngal hle a giant chuan chu tiang ani lo thu chu lo shil ve thwai thwain chumi hnuwa atuk lama apu in party asiam sak tura kal tura in som le in an thian dun chuan an hlim dun hle atuk lama hwaji po a assistant chuan bai chung ko party siama somna adon thu soin hwaji chu kal lo du veng ma se tuna bai chung ko sum do na chanzia te soin ami mal taka ani sha cha chu apoi mo thu a shila kal lo theya ni law giant po a in lama in son tu ra shila ni to thu le a to nge arin thu shil bokin hwaji po a tho hwai mai in lama a ho chuan giant chu a chipek chu dar thlang ma a chuan ortirin giant chuan soimoi tur po a shelaw hwaji chuan analem ti hlim mel taka zotin ma se giant chuan engwanga a ina cheng tura ti nge ani ti le a thil pek pek chan te chu alo zot le thunga hwaji po nui top makin a du zong ani lawem ni ti ina zo zuya giant chuan a dan chu sha thiam lo hle in hwaji chuan an agreement in chan ni ani angin a thin ti rim hau lo turin a shil zuya giant chuan hwaji che dan mol chu makala ti hle hwaji chuan kumhni liam ta a khuma kai pui chan kha heng sum wang hi ani lawem ni ti lung oi lo taka zotin guya na nei du chan po chu sum thau ani lom ni ti in thin rim takina mela giant chuan a unau pa fapanu pui hwala ni cha thu lo soin ma se a pateya ani anga a dan chu enge ti alo zot let ve boka hwaji chuan a shoka re sak thutin thin rim tak chuan a hlim na tur chau te tur a shilin hau sak na chuan me chha te hlim na a thlen thin tia an soi chu shilin a thi ngei po chu 8 digit vel man lai ani thu a shila anin rem na anga a duty thatta ka hlen tur a shilin a thom no te chu siam tha zuin a rem ti na tel lo chuan khoya ma chuak lo tur a shilin ani ro party na akal don thu soin akal san zuya giant chu a ril ro boy hle kian jin lo tiam to ang nge yin kal nge ya tuma ma se pon lama bodyguard thau chuan Mr. Gu rem ti na ten lo chuan a chwa thei lo thu soin chwa tir an lo phal ta hau lo thunga guyan chuan ani na gu mang changka yin giant chu arun shwai chwaka giant po lom hle in guyan chuan zanla ya mi padang ina changa shwai chu angai chu makati ve dewa chu po apate in alani suya mase anin rem na wanga ngai sakin apatea noya thok niya asha ta wang chuan zo na po azo thui du lem law real rutinwam lo to ka chong dani ro athiam hle a giant po chuan engi mo soi fel lo an la nei wang chawani thu shil ve bokin guyan chuan apatea chu sum lama a hlotlin na te soin akyanga thoka sum ama mo ber nei tir chu alo poi ti lem lawa giant chuan bai party a kalangai thu a shil le a chu ero guyan chuan angai ven ta hle a an rama chung ko ho sapol party ya akal ve ngot na chan tur chu a sheme ulawa ma se giant chuan an fanu nen chuan thian an ni thu le kal tura a in tiam thu te shilin goyan chuan ngai to na thara ne ya arwala kal ve chu adu thu shilin giant chuan chan maidan tura she thiam lo hle goyan bok chuan engthil po thleng se a pasal huala ni thu shilin a ven him thei thu a shela thiam taka giant chu ne in giant po chuan a rem ti ve tamaye an thom no te thlakin bai party nei na lam chu an pan zoi ta ngal party nei na hmun an thlen chuan an nal dun to hle a giant ne ro a kor ha ka wang chuan a kon fi lowin a do a in a ombor vel chu a zawma ma ati dewa ala hangai vak lo bok nen a in ring tok thei me ulawa guyan chuan anal thu le in ring tok taka om tur a shilin motor a shol chula in giant chu aba tir zuya giant po alo ha dam ve ta deu ma se guyan chuan a thi chu a mu mai haulawa a taw don ti a she thiam zuya ama leyam ni ti ya zotin giant chuan zam mel takin midang hne na changa adon thu chu alo shela goya nan apate hne na changin anilo mo ti ya zo thut chuan amel deuh kok a thin phuran zia chu a she haulawa ma se a wan mai mai thu guyan bok chuan soile in chung lama chuan anin kailu ta ngal
in chunga lo om ta chuan mit la lek lek khopin an lo thlira khoi lama changa ron kal ngi an ni ti ngai to in nalan ti dun hle kya jin chu wa mu ma sa in goyan chu jayan kopui ma sa a chanchina shilkal san tu ni nge kha emuti in alo an khum ngal bor bor peka jayan chuan rang taka lo kha bet ngal rok rokin aruk chuan ama ani lo thu chu a shil zuya goyan po chuan jayan pasal huala ni thu le go chung kolam ani thu shilin alo in hmel sha tir zuya an chanchin an soi pa chu ama takpo in ngai ven nge a ngai mel ti ya fiam thu zuin an in tur lak sak tur chuan a kal son zui ta ngal an chan dun chau an ni le ta bok chuti lai tak chuan mingyu le anu te bok chu an ron lang ve li a Jayan le achanu mi hlo om ti ya an lo ko ngei mai te an ron mu chu an chengei om nga le kyan jin chuan engtia ron lu ve ngot nge an ni ti so tin an ni la chuan ba kyan jin ne na changa kul jak ngei som na an don thu in ti thei takin an han soi khum zok ma a an ni pahni lo tel ve ngot zok chu makan ti in Jayan chu ngei om takin an han zo zuya Jayan chuan achanu ne na changa som na adon thu lo shil ve ma yin ma se chu mi te nu fa boy na zong reng reng a khosatan chuan ei lo tham lo tling le der to musit taka nui velin ani chong thei lo ve mai chutyang mi pa ngai mai ni lo hausak na 100 million chuang nei nin in som na an nei chu an oi lo hle a kyan jin chuan mingyu kam tam lu tuk chu arun beng zui le sok achanu chong thei lo ti ya an ko mai chu alo thin rim pui hle a chu mi te nu fa la chuan an la du tok mai lo Jayan te pahni chu na tak taka chong khum zuin chu mi hmuna chuan ron lu ruwa hialan pu zuya Jayan chuan ama chu engtin pon ti ma se achanu chu mertel ve lo turin alo shil ve lom loma ma se an ngai sak du der lo mingyu bok chuan wain chu la in kyan jin chu a the zui ve ta chota thom chu a tha hle Jayan chuan kyan jin che tum chu lo dang thwa yin ama zok chuan mingyu chu kai sonin an kek chopa chuan a hmai nor sak zui sok maya mingyu te nu fa chu an sa hle mingyu la no pang che ang maya anu pui na nge na chap lek lekin anu la thin rim bok security a ko ma chu la an ni pon lam mi chu the chuak ngal turin ati a goyan po anin tur lak sakakal kharon let ve lolin mingyu te nu fa chu an lo zwal ko ngal chunga Jayan chuan chandik lo akom thu le go chung kwa thlenga mol phauna athlen thei dan te soin the chwa tir wa turin a shila goyan ro chuan sha swal pal ani nge yang alo ti ve boka Jayan chuan anu shen te nu fabula chuan anin chhir lo nge be sei thu alo shila mingyu chu alo in soi por hle security te po anon lang ta hlola ma se mingyu te nu fa mu tum lo dewin kyan jin chu anon chi bai ma sa te te a mingyu nu wangli mei chuan sha swalan ne ni lo mo ti lo so tin ma se chu mi te pahni chuan bai chung ko fanu upa berani thu an lo soi ta maya wangli mei le mingyu te chu an zak to hle kya jin hunai chan ve ta cha thung rang taka an sha swal palwanga ni thu soi thwai thwa yin an thei top chuan in soi mam chu an han tuma Jayan chian ani phei chuan chung kwa an ni thu le an chan ve thawani thu te soin Jayan ne na chuan engwanga shilonge ani ti te an so ta Jayan la chuan ani na ni lawin ama zok chu a chian ani thu lo soi ve makin kyan jin po chuan chung kwa ni si chong thei lo ti ya an ko chu alo lak nat pui hle a osam taka kaltir mai mai chu alo tum hau lo mi pui ma a zak taka an nu fa a asyam nu chuan security te hne na chuan the chuak tur a shilin an nu fa chuan an pot chuak ta dor dora kong kapon lama an the chwa lai tak chuan hoi ji po aron lang ve ta hlol YG ron kalan mu ve le mingyu le anu li mei te chuan thiam taka Jayan le achian te ti dan chu soin an lung oi lo na chu an vui pui ve na sa le a go chung kwa thlenga ngong the ni thu te soi kwal bokin YG in Jayan om ve ti a sha chuan alung oi lo le a anu shon te nu fa la chuan an hek thiam na sa mai si mingyu chuan YG churun nai bokin
an the chuan na lama analai te chu in lak engi mutum tak chuan aron ko mu vela hwai ji chuan lo nem sok sokin anani chuan damdo in kal tur shilin doctor ni lo thu a soile faka alu san zui ngal Jayan te po a che dana wang le a chanu kyan jin chuan a chan dana wang chuan alom em a a chanu chu lom thu a shil mol mol mai Jayan po in ama aven him chin dana ti ve mai ani thu chu alo shil boka kyan jin chu alom bang thailo ani Goyan nen chuan kut in von tirin an pahnia anin mezia le alom puizia te chu a shil dun mol mol mai boka Atana mipa chatak anei ve nge be sei thu soin goyan chuan duru ka nei ve em2 alo zot ve khawa chuti lai chuan hwai ji lo lut mek chu mu in kyan jin la chuan hwai ji ngei chu adu ani thu chu alo phalo na samai si an bul alo thlen te chuan alo en ngoi ngoi hwai ji chuan lung oi lo takin chulai hmuna om tur ni lo ti Jayan chu aron shil ngal panga goyan chuan lo chan watin kyan jin po in chung kwa an ni ti a shat le ngat phai chuan a hlim na chu a chem sang vet vet to hle a swang to na te chu thup mai lawin a soi mol mol maya hwai ji chu a mu phata changa a du chan ngal dan te anin koprem the ni ngat phai chuan Jayan nen po anin hnai zol pha thei ngei don ti te ngai to in ama to ka alo hlim ve hle a ma se hwai ji ero chuan ngatan ma alo ti ve hau law Jayan zok chu in biak na nei pui turin akai chuak zui nal na la kyan jin chuan mak ti hle in zui ve moya tum chu goyan chuan alo chel wat thung a patte thin ur mel ngai to chuan chutia zui ve ringo chu thil ti chi ber ani lo thu chu alo shil boka hwai ji chuan mi omlo na hmun dewa Jayan chu din puin a thua oi lo chu alung oi lo em a Jayan nero in a chanu kyan jin ne na alo in tiam to awanga kala ngai thu chu lo soi ve tlatin hwai ji thin ri mero ala in beng dai thei chuang lo thik na nen a thin lung chu a so bul bul to a Jayanin anin zom na po a chan chaberin ami padu masak ber ani wangin engkim chu ti top maya du a hwai ji ero a thin ur tu thung adu anga amanin anin zom na ti topa kyan jin chu kopa an mo phur na te hlen chuak dun tur chuan a be se yem ni ti zotin chutiang ero thlen ti ratum lo na sa hle thunga Jayan po chuan hwai ji chu duru ve hle ma sela atana tling sawin ain ngai tlat lo bok chutia thin rim taka in hnai taksi an lo in din chil lai chuan yan jin kharon lang ve hlolin Jayan chu arun chan ngal thwaya an om dan na aman to mai do ne mo anti lain Jayan chu chong theilo ni ma se abeng angong kher lo ti ron soi ta hlau thungin Jayan chu a thor hwai mai Jayan bia ka du ani chuan aman a chan pui thei thu te soya hwai ji chu beseu sewin hwai ji ero chuan chong kam nem pon alo chang le du lawa party na lama anlu le nu chuan kyan jin unaw pa te po lo om ve to in arui ve hle to te alanga nula laka a om dan ba ka mi pui ma chuan a zak lo hle Jayan na mu chuan a mu nu ang hle in lo shangal chat boka kyan jin chuan a chianu ni thu lo sei thwain goyan po in anu pui hwala ni thu chu lo sei ve ngala kyan jin unaw pa chuan a chong kamero adu tuilem lo hle a ani ang mei cha chu shenge ina insha a bara a mu to thu ron soi chuak ta hlol bar na thok satlia mai ni lo ani thu chu ala soi ta zela Jayan po chuan bara a thok ngei ti alo phalawa kyan jin unaw pa po soi dik in ti takin a in ti thei hle goyan ne na chuan engtin nge nu pui tur a zun dan te zotin bara thok chong thei lo le ngal ti in anui zat ru hle a wai ji zok chu alo in hum ru hle kyan jin chuan Jayan chu lo chan ve bok ma se a unaw pa chuan Jayan chu a hwa zong takani nge ala du tok mai lawa bara in swar anga soin ama po in dora tum thu le ma se arem chan tak lo thu te soi zelin tu na apon ba po mi pata anilom ni ti in atak sa noya chuan thupa nei so kem ni atile zela
Guyan chuan ata ani thu lo soi ve makin zep tur nein a shelo ani che kang chu a sol ba lai chu alak thlak saka Giant chi chu an lo notice ngal chat Guisi product harbor ni in aman po 8 digit vibels hiaman hiarani a ani bar thok ve mai nei ani chu an oi theilo ani thil dang zong a yin kian chin chuan lo en uluka giant ne na chuan ama leyem ni ti oi lo mel taka zot ve ta chutin a chan po adu tak yg nen anin chu tak kha ani miau wang ani kian chin una pa la chuan rim cha nga lo la in pa fa chuan nula anin chomang hialin arun chwa a mel noi song te chu aten om hle kian chin po in giant churin khlel na mit meng nen a mel ta renga yg chu arun chong chuak ve ta bok ama nge in giant tan ale ani thu arun soi ve ta khawa a chan po gu chung ko mi le sa ani to do na wangin an tan chuan an chung ko mel lan na zel ani to do na guyan shat puin na nge ti ani thu soin guyan po chuan lo thlom ve thwaya kianjin po thohwain ma se a unau pa ero ala du tok lo ta fau giant chu no chu zwar te nom takani thu soin poisa wanga mi khuma lon kai chin ani a lok nan ti she nei lo me chia anga a soi tak hia la chuan yg po an sum thei ta lo asana chu phel mol molin kianjin unau pa lak lak lo ze chu a nek zui ta chwaya chhuata atluk thlak po chuan dim lo taka ku thlak mol molin room chung om ve dang te chuan tu man chelngam rengan om lo giant zok chuan engtin tin ne mo yg chu arun dang ta sham zoka giant om lo ni si a that du hial mai thei ani kianjin unau pa po kuta torda na alung oi lo hle a yg chuan pan hnai le mai tum rualin alo to hnung zui rok thung yg chuan thin rim tak hian a du ani phot chuan bai chung ko sum don na chu a kuta a om thei thu shilin a vo ta mi a kianjin unau pa po angoi chiang hle yg thin rim taka a chwa nu chuan giant chuan kianjin laka guyan nen chuan thu pha choin kianjin ero in alo ngai swal man chep chu alo in thiam lo ve hle a chu baka yg omdan kha thin rim lam a in pa alo ti hle zok thunga adu na alo pung thur zok chu ni in alwang liam ne ve hle ti chu mimol bertan po hai chi rwala ni lawa giant ne na chuan yg nai thei tur chuan puina ala dil ta deuh dewa giant su guyan bok chuan thale in kongchan ven thlen chuan chuka du thu a shila guyan chuan makati ve deu giant chuan yg ina akal le don ti a shil thei miau lo wangin an bo rak ton nen ke akal ri mai adu thu chu a shila alo oi sak ve mai a pate ya ama in control zo lawa midang ko ta thlak ala mungai lo thu shilin makati thu chu a shil ve luam nuwa giant chuak tur chu a kauding le a teddy bear lian lo te kiu deuh hi ron phor hlolin a birthday present ani thu chu a shila giant chuan chumini chu a pian chamani ti po alo thei ngil min der anu ti lawa midang ne na changa thil pek adun ngai lo thu shilin chutia a soi lai chuan thil pakhata she chhuaka jing lama yg yan chia pe kha a pian chamlom puina thil pek ani thei ti chu ina thlen chuan chut phasa ya chuan yg chu alo mu tui hle a giant chuan pan na in a kianga thuniam chuan a mel chungun takin a thira yg laka aril ruput mangle atan athil pek chu sha thiam har sa ati in ani po chuan adu tak zet to ti a hai lawa akuta pemna te po chu dam doi noi sakin yg po ron harin har ang ero in om du lo thunga giant mani pen cham thei ngil chaka chan te lo holum na ringot a boy pui chu ha thlaka ti hle atuk lama giant le kianjin te po bazar donin kianjin chuan thom no leina sa hle a giant po adu lo chung le ke ve zel bokin chutia a in le chiam chu giant chuan a chana lo zota osam fe le phur tang mai hian yg ril ru ne tu ma chana lak tur thu lo soin a ne the ni phei chuan an pa ni in chung kwa an yanga anom dan tur te soin a phur hle a giant ril ru ero anuam thei me ulaw
kian chin chuan pui turin ala som ta deuh dewa YG chu ama ai ngo chuan a sha chan be sein kong tam taka a puina ama motor thu chu a soya a kong zo mek chu nuam ti in a hlim tak ze ti chu a lang reng bok Giant hlim vak lo mel chu a mu mai lo boka in thlashin mel tak chuan goyan chu a du vak lo ani ti ro ti a zo ta tolin Giant chuan chan har sa ti hle a kian chin chuan she thiam takin kum ni chung mot alo zui mi paten nom boka alangai to em2 ti in zo ta alung oi lo hle ani ang mi ten nom tan a chanu chu a phal lo ve bur bok Giant chuan a thin lung chu a thunun thei lo thu a lo shil ta ka chuan a in beng dai ta dewa a thaviaw em2 ti a zo ta tolin YG ayin a tha angem ti in a zo zuya Giant chuan a chang thei lo a chan po an soi mek mi pa chu mi thu mun an ni tlat wanga ni kian chin chuan YG phone number po ala nei lo thu soin chan pui tur chuan angen le a YG te meeting nei lai chuan a phone a message no na ri ka wang chuan a phone chu en zoya message a mu fia rol rol chuan rang lu tu ka tho chuakin atlan chuak zui ta dai chen wang chuan rang takin ron zui ve boka motora an lu nu chuan kalna tur ran don na mun chu shilin chen wang chuan chulai mun chu in ngai zong te kalna mun lar takani thu chu alo shil le ta zela YG chu a phur mel na samai mo lampan ma support tur a shilin thom nonal taka in bel tur le chuan rei taka boy le phota ni po atlak don to thu chenwa nga na ron shil ta ka chuan rang takin a thom no in bel nal tak nen chuan a tumram lampan chuan an kal ta ngal a munawa thlen chuan chu mun moi taka chuan a tum lo dewin Giant ni lawin kian jin zok chuan lo ngak ta tlat mai YG chuan a sha thiam lo hle a hlim mel te po chop le chila bo ngalin kian jinin Giant phone manga amma na lo text thu a soi ba kha Giant po in a shat pui thu chu a soi ngat phei chu a thin rim zo hle a kalsna tum chu kian jin chuan lo dangin a ril ru ne tum ma chanelak dan chu soin an voi khat in mu na changa a du dan te chu a shil tlang ta roya a soi zo meu chuan a thove hwai mai YG kal le mai tur chu kian jin chuan alarem ti lo a laka a ril ru tlang taka a phor nuwa po eng reaction ma a pe lo chu a sha thiam lo hle a YG chuan tlang takin ama a chuan phur na anei lo thu chu alo shil ve ta mak kian jin chu a ril ru na in alung oi lo hle a YG chu mangai na hlau midang laka feelings nei hlau taka po in a chak lo na ani a hlo wang chawani thu chu a soi ta phiar phiara a ril ru dik tak po ti langam lo ani thu soin Giant nen anin an lo thu a soi chuak ta hlol mai kumni chunga a kop milak tlak lo zet ala du dan chen chin chu a soi chuak pal ta phong maya thui po a soi ma chuan rang lu tu kha aka chep zui na in YG po chuan a kal san zui ta ngal kian jin chuan YG kal nu chuan engkim chu ati boy le vek ti ngai to in alung nor hle a chut pha a YG phone lo om bal mai mu chuan lavatin pek le mai ai chuan a thil sha do sha chak na chuan a khat ta zoka a in thiam lo wanga ngai dam dil ngal mol mot sungin phone chu a honga a number biak zin ber chu en wangin chu nu ngei chu a mei che thu ru ka ni chu a ring thiam ta ngal Giant po anom na mun lama chuan ril boy takin alo in khap ton ve seka YG tan chuan kian jin chu mei che cha le ting zo ka ngai ma se a ril ru tak chuan sha thiam har sa ati ve hle a chumi nu lo ka YG ne na changa text message adona wang chuan kal tura aron shil na lam chu man mo lu tukin a pan ta ngal chulai mun ava thlen chuan YG chu lo om lawin a tum lo dewin kian jin zo kin lo ngak ta tlat kian jin po in Giant ber khera mu chu makati in a shil hai ve hle a phone manga YG nen in mu adu thu a shil dan te chumi nuwa YG phone the ngil mang boka ama a kau chwa dan te chu lo soin Giant kher ani chu makati in a shil hai zia chu alang chiang hle Giant po chuan in thiam lo taka ngai dam lo dilin a soifia thei thu chu alo shil ve a
ama atina du lo wang chawa ala ka changa se pani thu te a thei ang to ka lo soi ve in a chan chabe ru ru na lai chu a mu thei bik lawa a du phut chuan engpo achunga ti tur a shil mia bokin a phu thu chu a soi ve bok kyan jin chuan huai ji chu kumni chung alo kop milak tlak lo pa kha ani em2 chu a zota Jayan chuan chana she hle a ma se a omda na chang chuan kyan jin chuan lo she thiam hle ma se atum lo dewin kyan jin chuan engwanga shil thuai mai lo nge ani ti chu alo zota khovela mi pa te chu tam takan om thu le a chan chabere ro ama chawani thu shilin a nuka ulve chwaka Jayan chu huai sen tura shilin huai ji chu nei thei ngei turin a du a ma se Jayan ni ro chuan a phu lo zia soin huai ji chu be se ngam chi ya pu ngai lawa kya ji ni ro ama angai to zia a sha to awangin huai ji chuan a du ve nge ani chu aring thiam to a Jayan chu fui sau sawin anin chan chatna chu a thukin a ro pui hle Huai ji po a phone thei ngil ti a shat nu chuan ron le tin kyan jin ni lowin Jayan na ron mu ve thong chu makati ve hle a ril ro rak reng zo na te ron zo zom ngalin kumni chunga mi milak tlak lo a phone na angai to chin chu tu nge ti in ron zot ngal mi a alung oi lowin thik na ina khata ni ber Jayan chu a chan nuin a fui chabukan yang ril ro tilang turin huai sen na anei chatok boka Huai ji chong lak lo lai chu kwai kunin a muya chuan lo fo sak ta chuta huai ji po phok ta ka mengin soile chuan tu renga lo zan lim tak chuan mangdun zui ta bok atu zing lama chuan lim taka insiam dunin huai ji chuan zan je ei tur lo ngak turin a cha thlapa Jayan chuan a phone a message dongin goya nan dinner ei pui tur a ron som na ani Huai ji chuan a rem ti lo ngal hle a ma se Jayan chuan engkim me chingfel tur soi pui hun ani thu soin huai ji po in a top nan kal chu a phal sak ta sham Goyan le Jayan te in mu chuan Jayanin thu soi du anei thu a shil ngala Goyan po in nei na ti to pa du na thu em ni ti in lo zota Jayanin a lo shilok chu makati hle Goyan ni ro chuan chu tim maya Jayan kaltir chu alo thei tlat lo anu le pa boral dan chan na shil tu em2 zotin thon thu ang dewin a shila kumsom liam ta khan anu le pa te chu party na akal tura in wa sain vila pakhata ani a apate chuan zui ru ve bokin chulai hmuna chuan kang mai na sataka chhuaka apate chau chudam chhuaka ni Jayan chuan apate chu aring hlem ni ti lo zot ve bokin khang thile thlen nuwa mi zong zong soida ni thu chu a shila apa a lawa apu a retire huna chuan go chung kwa chu apate kuta chuan engkim vek don ti soin chung ro sum vela du wanga chuan apu a Jayan chuan a oi phal mai law ama Jayan chungchang thleng soin kumsom liam ta akang mai chuak na sataka a chan chwa tak le khami wanga chong thei lawa tak chan te anu po thi le dam inkar da tu chu apate vek ani thu shilin Jayan ri ru na li tuk chu amit tu lwang zoi zoya oi harsa ati a ma se anu mi chung ko erong bola a thola ya thil thlenga ni miau si a chiang takin ama po in la she si Goyan chuan engkima wang chuan ani po in phuba alave du nge ya ringin apate laka chuan phuba lak nge ya tuma anu le pa te tan chuan chu hun chu rei takalo nga to thu ri runat mil tak chuan a soya Jayan chuan enge ati ve chuan ang ti in ri runat mel takin lo zot Goyan chuan ama chu atuka apu pian cham an lom huna an remrat ang nge ya pasla nei turin asoma ama chu mi poimo tak ani ve thu chu a shil bok Jayan huai ji in lama ale le nu po chuan a ril ro boi hle a zo hial du ma se angam me ulawa huai ji la chuan in ne na ti to wang emo a ril ro ha tiangai to in a ril ro ti halau tur te chuan a shil ve mul mula Goyanan apom lawani po in ama in nei arem ti lawani pho chuan anin nei thengai don lo thu shilin huai ji zok chu a hlim hle thunga
atuk Mr. Gu putara birthday party po churon thlengin Giant baka anu shun te nu fanen chuan party chima kalvele in chumi te nu fala chuan Giant chu an ngai ne ple a an du duwa an thunun theya ngain an dim lo phian YG poron langve lolin chutne te chu ako mu hloma an mi som te po chu chibai bu kwal ngalin an company ta na lok na athlen na sadan le company athlen san pui zia te lo soi hlomin an lo becha hlom hle a atan nulawa nei tur chu tunge ti te lo zotin YG la chuan Giant mel ra chungin chulai muna a omve reng thu a soya soi thui du lowin akal san ngal thunge mipui achong she phachin chuan an ngai venin tunge ti in an ring na sa a mingyu la chu chutna alo ko mu zinga atel ve kher bok nen ama nen an ngai bel thei tur tak chuan alo om kwal vela zak thei lo ve takani bai kyan jin poron thlengin mingyu chu arunda zero ngal pang thunge Giant nen anin muero an lim dun le hle Gu mi pa ho poron lutin an mi som te kya nga chuan Mr. Gu putera chuan lom thu arun soi ngal mol mola thu puan tur poimu anei thu soin Gu sum don na ro chun zel tur ta na afapa Gu hwaji chu ruata ni tur thu arun puang chianga company ta na athil ti chatte alo mu mai bik lawa Gu hwaji po chuan an mi som te ne na chuan in ngai tlom takin kung tam taka pui angai tur thu chu asoi ve zela chumi nu chuan Gu yan nu pui nei tur thu ron puang zomin ani ang playboy nu pui anei mai tur chu mi makti a hlo in an phun ngal murmura Giant chu ko chhuakin mi pui ma a chuan a ma a chingchi in nu puya asom non le ngei boka Giant chuan chan ngai na a shelawe in seru chewin YG chuan lo thir ve reng bok Giant ngoi renga wang chuan Gu yan bok chuan ronding chuak le in mi pui ma a chuan Giant chu chong thei lo ani ti a thei ngiu thu soi chuakin a har sat na nei te engpo ni se ani tan har sat na atlin ve phak lo thu soin avoi ni nan nu puya asom li a Giant kut chu YG chuan nunglama changa ron chel sakin Giant chuan zungbun chu apom ta thawe mi pui mit mu a po Gu yan chu mangai tu dika ngain mi thin lung a ne man hle a ma se mi pakhat chuan anin nei na apom ve thei tat lawa thin rim taka Giant churun po shangin athil ti chu a sha chiangem arun zo non le nga ta Mr. Gu po chuan makalo ti hle Giant la in chana pek tur bera shelawa Gu yan zok chuan apate ati thin rim zwal nan chuan athil nei lo odve tla china ni thu te soin ma se tu na ero ama ko pui ngei arun shwai ve ni lom ni ti na lo zot ve khawa YG an chan tuma amel lai chuan project an seta chuan YG le Giant te om dun live video arun in play ta hlol mai mi puyan thom ngal haka Gu yan po ati tu bermani se makti om ang takalem changin mi pui te chuan an pa fa a nula in cho ma pu in an phun murmur maya an buai hle Mr. Gu po thin rim buk lung oilo taka YG chu melin akam khatlak nuwa thin rim tak chuan hol chu a chwa sana Giant lau thong tak chu nget taka akut chu chelin akut changa zungbun po a phoi chwa sak ngal da ya in nei an la ni lo miaw wangin an thil ti chu thil swal ni in a sheve tat lawa stur pakhat chula in video in play na call chu awa vo cheru boka mi pui te po khau taka wawin chu hola omte an ni angin an thil mu mi privacy thil tak chu an lau ti li ka ni chuan jail an tan ngei tur thu soin a chwa tu po chu a chwa don hau lo thu soin room takin Gu yan chu awa mel kher boka Giant nen po chuan anin kar chu phalawin an thil ti chu thil swal ani lo thu chu a soi ve mak bok mi zong zong ho nu chuan YG le Giant te chau an om tarana Giant chuan lim chana ngai to lo thu soin YG chuan makalo ti hle a Giant om dan chu a shet hiam lo zok YG chuan video ti leak out vel chu ama ti ani lo thu soin midang nei phal lo eng ang po ni se chutianga chet lak chu atum lo thu chu a soi ve tlata Giant ne na chuan
chu tiang ni chuan a sha em ni ti zo tin giant chuan ril runat mel takin a sha chan lo thu chu alo soi ve khau to thatu ni thu a soi zui boka hwai ji chuan a sha thiam lo mel hle kum som kalta thil thleng te chu soin anu in a tuition tur tua ka a in hlo na hmuna kang mai kha chuak nge in hwai ji chana tum wangin ama nge po in a o hiala chan pha tak thu shi om ti tak chung chuan a soya hwai ji po chuan ama chan him tu kha ani ti a sha ta ga chuan kalsan lo turin angen hiala giant thla mai tur chuan a hmangai to ma ma ani Jayanin kaltir mai tura angen po in YG chuan a huani phot chuan akianga oma alaka phuba lakna na ni tin ti shom turin angen zok hiala Jayane ro chu somna chu apom theilo riru shom takin anin thla ta phot goyan po nula honen party ne lawin ti hlim kwalin YG chu anon ti boy vek tu mutur chuan aron kala nula hawa no chwa saknu chuan alaka eng angpo in huat na nei ma se a una pa wang chawa chata ka en kol tura mo phur na nei dan te soyin engkim chu ati ani ti a sheveka goyan po in alaka huat na na sata ka pai po thu boy to lawin ma na chang to a chak lo na ngai ve na a boy dan te soyin ma se chu tiang ane ngai lo thu te Jayan ron lan ma lo chu ti chuan Jayan chu a man chang kai tak dan te soyin a pate ya ti shom nan chuan eng po ti ain huam hle a midang tu ma angai to lo anu le pan nun na lak sak tu ni nge ya shat laka chuan za ngai na ne tum bek lo YG po chuan anu le pa laka chu tiang thil ten om ati lo za sha chiang hle in ani le a ui khoi ti ho wang mai maya tlo matum lo hle Jayan po kalsana ama ngei beitura shilin thil chalo tak ati le ani nga chuan alo thlir mai mai to don lo thu soin a chwa san maka goyan chu a in show san na sa hle Mr. Gu po in Jayan chung chang vel chu mi lo chui tirin a o a chat phati le anu tan tho chwa le theina chance niam zia vel te po asia a ama ero chu YG malam huna tan chuan ngoi mai mai tum hau lawa YG po office tama chuan riru boy takina oma Jayanin anin zom na wanga a chaw to thu le kaltir tura angin lom na te khan a riru chung ril an chwa san thei me ulawa a assistant chen ron lutin atuk lamatan Kera jewelry ten party and boss say na an som thu te ron soyin a din mun ron ngai changa YG po in din mun sang tak an ni awang chuan kal nge cha in a sheve bok atuk lama party na hun po chu alo thleng ve ta nge ya mingyu le a chan te po eng tin tin ne mulo om ve le nolin a chan te ne na chuan YG ne nan chung chang chu dot manga soi nuam lo ti hle a chan te kya nga chuan alo in la lak ve phiat mai thei po anima na chulai hmuna amaron ngai ven deuh te po in an du tak tak ani chuan cleareu chu an le sak phatanga yang ti in atong an thla vel kher boka ama chu a in da sang khop mai eng tin tin ne mo Jayan po an zinga chuan wages anga lo tel ve in mingyu chanu nen chuan anin supal kher boka mingyu te chandun la an na sa in mi pui ma a chuan an ti zak thiam hli a atong theilo namol churon soi chuan an sak le in ngai dam po dil ve theilo ti in an mu sitin an ngai ne ple a Jayan po in she oma tiru hle wai na va pek le ne na thlen thleng chuan ron zuin chong theilo ani thleng chuan an ron chil zuya a in tur pek nu la lo na sangang mai Jayan la ka changa chu tiang thil don po chu lo du lowin chulai hmuna chong theilo an chhor te chu a thin rim em a Jayan she om ti tak ka a om lai chuan YG le nulanal tak pakhat hi ron kal hlolin YG zok chuan in tur chu aron in sak ta hlau maya chu nu Jayan musit em2 po chu chong kam mei nei taka ti ve fakin chu nu la chuan tunge ani ti sheve lek lawin an jewelry nei tu akyanga ding mek nula hne na chuan a mel wang chaw luang liam mai lo tura shelin YG chu mai chana po a soi sel boy maya
trong thei lo te ron chan vel chu alo ngei hle ni om takani a pasal thlenga soi ka in a pasal tunge ni ti a shilo ni ti in a pasal chu auzuya a pasal ron thlen ve le hwai ji bok chu lo hek le in trong thei lo nu a chan dan te so in an pa in hwai ji mu rwal rwal chuan an nu zok chu a beng zui sok an nu chu a shil hai hle a ama zok chu trong thei lo anga ngoi mya tura shilin in thlashung takin hwai ji chu ngai dama dil zuya gu chung kwa ani ti an nu ne shat nu chuan a meng phok le an pa ne na chuan sum don na lampo soi chatanga yang ti ya hwai ji chuan thla in chu pa po chuan thin rim takin an nu chu a kai sun ta dor dor Mingyu te lawin thar fi hlim ruk mai tum chu YG bok chuan ko le in Mingyu ne na chuan a office le a che vela kal to lo tur le thalak tuma a secretary ho ati boy theiza so yin midangin an pahnia an ngai bel theina tur zonga tharun la ru fo to lo tur a shil ta me in Mingyu zak le thin rim pu akal son zui ta wangwanga Mingyu te kal nu chuan YG ron kal pui nula chuan YG ne na chuan nui var enin thil thlendan vela chuan a chepa ati hle a apa thil siam chulak zungbun ti ya a phwa ngat anu pui boral ta shereng chunga a design chu le sak tur ange nin YG la chuan apa le tir turin lo shil ve maka chu nu te reula chuan pangchang tak hian apa le ani le chu a in an theilo thu soin angen ngong nangin YG chuan alo nar fi thla chaka mangai anei ve to re em2 ya azo lai chuan YG chuan an bul loka ding ve reng giant chu mel zawin anei lo thu in a changa chu nu bok chu alom le hle a har sat pau le a hluting ti in YG chu chwa mai tum lo hle a giant po chuan thik ru taksi ti lan lo sham tumin alo mel dun ve le zau thin Party an chan nu lok chuan an party bua sai tu ber Mr. Han chu runding chuakin a thil design an phau chwa thar ber tur te chu aron fak moi thiam hle a in thlashung hau lawa lilam chu chang tura phur taka shilin a thil siam hau chu na thok te chuan ron keng chuak dia tin an ron tar lang zela a design singa hlu ber zungbun chu giant chuan ron keng chuakin ama ero chu a khu na an hon chuan mu tur reng alo om lo mipui le anei tupa Mr. Han ngai po chu an han chi ai dewa Mr. Han chuan backstage lama atla palani arin thu so yin moi taka thup moi tum lai chuan Mingyu box ron in rolin khatyang zungbun bo ma om le ngal chu atla bo ringo theilawang ti in thu arun thla le tatlat mipui mi chu ama a futaran hloma Mr. Han chu pa chata ka ni bok nen lo soi fel tum ve ma se Mingyu zok chuan ruk zok ka ni arin thu chu arun soi le ta mi a chu ta po tu dang pu lawin arun keng chuak tu nge giant chu akok le ta chat mai giant la chong thei lo ani bok nen in soi fa turin ti the nei si lo Mingyu le ama alo in ho pui to tu nu bok khan che thei ang berin anron pu zom zata giant tan chuan hoi ngai na renga om lo kil khata lo ding ve reng YG po nget taka lowin hum ru in sum zo lo hian thin rim takin giant tan chuan aron pen chuak le ta che a Mingyu te ero in anu dam lo en kol na tura poisa amamo zia te so yin dap nge yan du a YG chuan lo khap tum viau ma se giant ber chuan aruk miau lo wangin dap chu alo in pe thlap thunga Mase an han dap ta chia chu a ipte changin zungbun ngei chu arun tlata hlul Mr. Han chuan run la in a thil siam ngei chu a hailo kher mai mipui thom ring sot le a giant chuan a ipte ya alo om ngot dan chu shelawin a ril ru chu a boi ve le a Mingyu te la an por tul mai si police ko turin mipui lama changin nor na om boka Mr. Han chuan zungbun ber an mu to boka lom ti ya in beng dai tir tum viang ma se Mingyu te pani chuan an lo chem al zel thunga
Atopa YG zok chuan aru ka ni thu a soi tangot Mr. Han ne na chuan a fanu in chu zungbun a design dan le a hlut dan te a shil thu soin chu a hmangai tak tan pek nge du fanga ni thu soin ngai to chiang lowin thil alo ti ngot dan te thiam takin a pha a mingyu te pahni ero an lo meng phok le YG ero in a thu soi chu a chian hmel na samai si a Mr. Han la chuan YG chu alo sha chan le alo ngai na tak alo ni bok nen atan te chuan zungbun chu alo phal hle a hmangai tak chu pe ngei tur a shilin ma se a aya a thil zor chu le nge ya ngai tur thu soin hlim takin an noi dun thei ta zuya chuta YG chuan mi zong ma a chuan Jayan a mei chadu le a hmangai em chu nupuya ching chirapin a som tamya Jayan chuan phok taka melin engma po a soi ma chuan YG zok chuan zungbun chu bun tir nokin mipui ma a chuan a fop ta mi a Mr. Han a fanu YG lo ngai zong ve ngoi tu ta ne ro mu nuam taka ni hau lawa YG chuan Jayan chu pon lama a hruai chuak zuya mingyu chuan ron zui ve bokin YG ne na chuan Jayan te anglaka in hamtang renglo tura ron shilin mol lo tura shilfia tum ve viau ma se YG chuan lo ngei mel hle zoka mingyu thin rim la atong tam tu la backstage lama akal ve thu thleng chuan a soi lang pal tatlat YG chuan lo sherang kher mai chin fel ngai dang an nei thu soin zungbun ro ka chuan Mr. Han chu biaka CCTV lam en fel le nge du thu chu a soi ta maya mingyu po phok taka mengin a in thiar fi hlim zui ta ngal rok mingyu kal nu chuan Jayan chuan alaka athil ti sakte awanga lom thu soin zungbun chu pe akal san maya tuma YG chuan alo dang wat chu em ni a soi tur ti in azot le shama Jayan chuan huat na akhat mit menga melin ani ne na in nai chu adu to lo thu le ama wanga an chunga thil thleng te chu sherengin zungbun chuan vomin ril run na takin a in hersan zui maka YG po thinlung ke chevek mel po hian abianga zungbunin a thaina thi ser chu she chang lowin ading ve ta tloka Zana chuan Jayan bok chu YG nen anin biak na hmuna chuan kal le in azungbun pai kha awazong le ngata YG a sha jeng theina ani wangin mu nge yatuma chumi bullok building a guard la upawak lo chuan chutiang thim hnuaia a ronzong chu ronzo tin zon puyanga yamti te a ronzo ta Jayan chuan lo nervatin a phone damdo in lama changa anu a har to thu anon shilwang chuan man mo lutukin atlan zui ta ngal atlan son chautia chuan YG ron thleng ve hlolin zungbun bok chu a ronzong ve li a guard bok chuan engia zon lo so tin chutiang zan tlai to wa thil an ron song chu angai na a shelawin alo soi chuak hial boka Jayan le anu anin mule thei chu lungche takin anin kwa tangoi ngoya anu po in nurse te achangin Jayan chong lama har sat na anei te po alo she to a afanu chu alainat em a Jayan nero in anu tinatu achan na lama ani sok wanga ni thu soin alung cheve hle bok anu chuan makti takin amel tamai chuta an thu in bat fu lo lai ni ngei tur chu anu chuan a sha tang anga shilfia a kang mei chwa ma khan mi pani in biak na sheru in goyan ji goyan na pa ming chu soin go chung ko laka changa in lakshan adu thu velani go chung ko chunga chu tianga ti ero apa go jeng yo chuan lo rem ti hek lo le da chaturin alo shil ta mi a atan chuan pa fa anom lo thu le thuoi thei tak te chau ro lo tu an ni thei thu an soi lai te po sha in thu pek ang chuan engkim an ti ta a Jayan nu ngei po chu interfere man lowin a thi pha ta chelani go YG po chu ti tho no pang khongai thlak taka ni thu te a soi bok Jayan po chu tiang thu an sha ta ka chuan rang taka thowin chap chungin anu omna room chu atlan chwa sana YG po chu a una pa nen amang lama chuan anin biak na nu nung chu mu in thlan tla hluamin har chhuaka a har chhuwa nu luka akongka churon ri in awa hon chuan Jayan chu teti ber pom hian lo ding reng to a an contract engma to lo thu shilin
chulai hmuna arun kal chu angai to lo thuril ruti pau khawin YG chuan alo shil ve boka Giant chuan ate tiber ken goya nana pe ka chang chuan spy game phorin chwata chuan a pai thla a goya nen anin som na chu ato vek to thu soin YG chuan thil thlenga wang chuan ngai dam lo dil ve bokin Giant ne ro a in ro na tel ve mia lawa ngai dam a dil tamai te chuan a hnuka ti ul chewa chutyang ti lo tura shilin ama zok chu a thinlung hliam sak tu a thiam lo zok ani thu soi ve bokin nge takin anin kwa chuya engbo thleng se YG chuan kaltir mai atum to ho lo ti chu chiang takin a shil ngal bok hundanga chuan Mr. Gu putera chuan shareholders meeting kawin a thutluk na lo siam to Gu company and call tu tur chungchang chu sut le adu thu soin a hnuaya mi telaka nialna om thei tur chu khau takin adang ngal veka atu panne na zok engkim chu om zok se adu thu soin Gu YG afa patlin tok lo na te chu a soi tel boka a thu oi lo te chu ngatan ma ativak lo ni in alang kongka churon in hongin rawan rel zo ma deuh chuan YG le Giant te chu an ron lut ve hlola president ni lai ani angin a om ve ngei chu angai thu soin apa po chuan hnial shan law Giant lo tel ve ero a momo hle a engkim ti boy vek tu wa nga in a chong kampo adu tui lo hle a Go YG ero in anupui Go company president nupui ani to mai don thu soin apa chu asa zak zak hle ma se YG chuan adu ang anga in control tir chu atumbi khau law a upo apa petani theilo ang chia khan ani po ani don lo thu chu alo soi ve ta mi a u mingalam rita ero chu apa chuan remcha nga la in athil ti te chu a soi chwa sak nun le a khang kang mei te kha ama thlen tir ngei ani thu soi le in a fa pa chu a beina hle a YG po soi tur hai cham der Giant zok churon in rol vatin Gu putara kok chung chuan zai zirin twal that tu ani zok thu chu aron soi ta mai YG le Gu yan chuan phok takin an lo mel ngala Gu putaran asha thiam ve lo wang chuan YG chuan a ri nge ya soin Giant chuan ama a tak anu thu soi a record chu a play khum ta mi a Gu yanji te thi na ama pa ngei ti ani dan te YG kal ru po an rem rat na atel vek ani dan te soin YG an a she zel zong thingrim le ril run ta wangin a ngil ve dup mai apa la chuan huat mel taka mel rum viau bak ti the nei to si law Gu la ka changa YG pe chwa mai atum lai chuan YG chuan hwai sen takin Gu ta na athil ti te arun tar lang ve ta maya har sana tam takka ra changa a khai chwa dan te ani chuan tu na andin hun tak po asha don lo thu soin alo shelo ta reng boka tu na chuan ama zok athu soi chu mi ngai thlak ani to thu shilin ani chu a upa in thil engma ti the nei to lawa shareholders te po chuan Gu YG thupek angin engkim apa nga ya akal don thu an shil nu chuan an chwa san ta hlom Gu jengui chu om doma achera chuan chu nukin YG chuan damdo in lama shwai tur le a phal na lama salo chuan tu ma mu le chwa khapla tur thu pe in apa chuan thazok mai tur alo ti po chuan du lawin a fa te nun na ngei la thei tu chu adam chunga tor na manga shem ve ngei chu atum ve tlata Gu jengu te kal nu chuan Gu yan chu mi a ang mai ron nui chuakin thil thleng tam tak chu angai to a YG chuan khap dai tum viau ma se a thei hau law Gu yan chuan anu le pa thatue moti yan na sat taka alo be ve to na te angai to a an hne na ngai dam di le ro atum chuang law mi a ang mai a omin ama nun na ngei lak tum chuan che te tho zui ta boka YG le Giant te chu an mang ang kher mai hundang ron langin YG chu hlimmel taka a ina chuan lutin Giant chuan alo ngak ran to a Gu yan na din hmuna tha to thu te soin Giant thilpe ka a hunta te chu a mu a azung bun le sak alo chhar kir le tak ngei te po chu bun ti rin in koprem takin
nun chu an hmang chho zuya giant nu chu adin hmun po ngai to ve rengin adam le thei ngei nan thei to pan chho a goyan po en kol na tha zawk dong turin ramdanga hial kalpui po an rem ti a an hmabak chu a engin lom na hlirin a hmuak ke mo ti mai turin hlim takin an nun chu an hmang dun zui ta bawk a top ta